Good morning Sarah Papu. Good morning. Ka pa hi hei ka u in a rawn hruai chhuak dawn a a insiam diam a. Chuan Daniel hi eng nge i tih dawn vawiinah Daniel? Vawiinah school a nei a, Sarah hi eng nge tih ve ang? Sarah leh Nanu te kha vawiin ni chu mi chu eiah te kan sawm a maw? Eirawng kan lo bawl dawn a nih chu maw Sarah nen hian. Tukin lam chu eirawng bawlin ka buai nileng dawn a, ka thiante chhungkua Maryland lam atangin an lo zin a, chuan a u te chhungkua te hei kan vengah in thar te an rawn nei ve a, chuanin remchangah kan tia chaw kan ei ho dawn a, chuanin u Renga kan u chhuan em em kha Siaha a mi kha a rawn nei a nupuiah. A rawn thlenna hi a kum a ni tawh a, chaw ei han sawmna hun remchang hi kan nei hlei thei lo a, vawiin tlai lamah hianin kan ei ho vek dawn a ni. Chuan eirawng bawlin hei kan buai nileng dawn a, eirawng kan bawl ho vek dawn nia aw. Daniel-a hi a pa off day ah chuanin hei lo inla pangchang ve thin a maw? Pa ngei tih a. Hei Kar ruk atan ka duty schedule ka siam a ni e, siam sa hi a ngai thin a. Hei kan huan thlai sam tawk ania hei a tha lutuk tawh lo mahse a chhung hi a la tha hei ka ka zei hian maw a chhung chu la tha vek a then hi ka bawl thak dawn a ni purun sen hmarcha tiang nen khan ka bawl thak anga a then hi ka kang anga hei kan huan mai te hi an ni thangtei lo kal leh kan bei tir anga an tuiah chuan behlawi te hi kan huan a mi nia. Behlawi te kan lo siam sak ang a, chuan rutuai hi kan bawl thak bawk ang a, alu te kan kang ang a, hei pa te kan kang ang a, chuan broccoli te thil dang dang pawh kan chhum dawn a ni. Chuanin hei ka sawi ang khan a hmasa vlog a ka lo sawi tawh ang khanin kan inchhungkhurah chuan sa kan siam lo va, ih. Hetiang hi mi chaw iah te kan sawm dawn emaw lo pawhin kan ei chak changin kan siam thin a ni. Hei hi thlai hnah atanga an siam a nia, bekang atanga an siam te nia. Dawr tinah hian lei tur a awm lo va, a lei a leina tur hmun bik hi a awm a maw? Kan awmna atang darkar khat hla a awm a. Chuan a kal remchang apiang te kan chah thin a, online ah pawh awm tho a mahse online ah chuan a to deuh in ka hria, ka la chah chhin ngai miah lo. Tihianin hei hi bekang atang an siam a nia, hang tui em em hei a chi dang deuh hlek a nia maw tiang te hi kan lo siam a, alu nen te kan kan pawlh thin a, hei a chhung ka lo hmuh ang. Tihianin hei chawhma ka lo hawn sa ni vangin tihian thleng ah ka dah a maw hei. Ti hianin kan kang thin a nih chu a hmin sa tho a, heti pawh hianin ti lum ila ei thei a, chuanin kan cut te deuh anga alu nen te ka kan pawlh dawn a ni. Chuan hei chu capsicum nen ka kang dawn ti hian maw tiang vel chu vawiinah kan siam dawn nih chu eirawng te kan bawl ang. Hmanni ka vlog khan kan sam tawk frozen dan te kha. In hmu duh a, hmu duh tu kha awmin ka hria a, ka lo hmu ang cheu aw. Umm hei hmarcha te hi kan huan ami vek ania, kan ei seng lo va, tihianin kan frozen a maw, hei a hring tha em em a, sam tawk bik hi chu hei sam tawk bik hi chu tihianin hei kan chhum kan chhum hmin sa vek a. Chuan ziplock ah kan dah a, kan frozen a, a then chuanin a helin an frozen mai an silfai a, chuan a thenin kan kang a, kan sa in kan frozen bawk a nih chu. Tikhan kan sa phei chu maw tih lum leh khanin a la fresh vek ti mai ang, ahh a la ei tlak lutuk a nih chu. Kei a nikum khanin kan sa vekin ka frozen a, chuan. Kan ei tui khawp mai a, kumin chu ka sawi tawh ang khanin ka lo order tlai a, umm a tirah chuan hei frozen em em tur ka nei lo nih chu, tomato te hei kan huan ami nia tomato te kan frozen a ti hianin tomato te nia maw chuanin garage lamah khian fridge pakhatin freezer pakhatin an thur te an hnah lampang te kan frozen bawk a ni. Garage freezer lam kha nia helamah hianin hei an hnah. Sam tawk te hi hei kan zai hlep a maw ti hian kan frozen mai a chuanin hei an hnah hrang hrang a ni hi an hling te mai an te an thur tiang kha kan kan frozen ve a nih chu. Chuanin rawtuai kha nakinah tel hmui kan telh leng a chuan hmarcha an ei vek em ka la hre lo a hmarcha an ei an a thenin an ei loh chuan. Then ka ti thak lo anga then ka ti thak anga ball thak thin a ni. Chuan helai hei a tlem a bang ho hi ka kang anga ti vel a ni then a zar ka lo siam sa vel ni chu he lamah a pan Daniel a chawp a he lamah hnim lo cut bawk a. Tihian hnim a nin a lo cut a chuan lamah ka lo bawl a hei alu kan kang mek a hei dah pa nen nakinah sam tawk kan kang leh ang umm Mawite rawn order a nih kha. Au ka nau hianin hei broccoli chhum te asparagus chhum te hi a hnehsawh khawp mai a anin helam helam hi anin a lo buaipui a ti vel kan ni. Helama sam tawk kan kang mek a chuan. Behlawi leh an ṭam kan chhum pawlh a. Tu, ka nu hi ka vlog tam zawk ah a lang lo a, chhan chu ani hi Sunday tangin nilai hi hna thawk ve a company ah. Chuan vawiin hi a off day, vawiin a off day nia hei huan ah kal a enge hei ngei va lak behlawi te capsicum te mai an te va la a hei lam ei tur te kan siam a hei aww mai te te chu van tha em em hei kan huan nia kan kang dawn ngei te kan ti ang le hei beia thlak chi ni hi tiraw beia thlak ila tha ang. Behlawi kha kan chhum sawk a maw hei hi ahh ka ball thak dawn a chuan hei hi ka nau in a chhum kha ania ah tihian kan pa pawh vawiin lam a hnim cut te a zo fel tawh a tihian in hnung lam kan in Pathian zarah kan in campus hi zau tha ve lutuk a hei kan lei hianin kan lo lei fuh ve a ni mai kan lo lei fuh ve ti tawh mai ang hei campus zau lutuk mahse hnim cut tu tan chuan hau tak bawk si ti hianin in hnung lam a nin lo cut mek a ti hianin mi pakhat tan chuan hau tak ve khawp mai chau ve thei lutuk a u Daniel-a pawh a school atang a lo haw chiah a vawiin lam chu a nutei pawh a off a Daniel-a a nin a va pick up ve thung a hello aw Daniel a nuam em Khiu hei samosa kha kan va order leh a India dawrah hei Indian ho siam ngei a ni hi maw eng nge i lak a kha kha aw kha kha maw en rawh a hmai mawi te min lo chah thin a aiwa mawi te in maw a rep chian lo nei a kha kha engtin nge tiang le. Khei ka frozen freezer ah ka dang a maw ka kha bal te bal bei hun a thla ka ta a rem hi tui em em a ni Va tha ve ba khawr ai ka duh zawk va tha ve a frozen chiah ka hmu thin kha kha maw lo ni a yes hian kan chawhmeh siam ha tomato rawt a nia hei rawtuai chuanin hei behlawi te pa hei alu leh khami mix ho kha maw hei le phet deuh nakinah ka la chawk lo a chuan hei sam tawk te hei behlawi te nia tihian hei le phet deuh te kha a ni ta maw tikhanin Bei tui lutuk mai a ni te nutei ten an siam a hei chuan hei dal te hei. Chawi sawmin helaiah hian kan inhmu ho va, Kaka te chhungkua te pawh Lalpa Mengdika thuaia fanu leh fapa duhawm tak. Tihianin. hei u Renga te nupa te hei u Renga te nupa vawiin lamah chaw kan ei ho thei a kan lawm hle mai hei kaka te nupa Maryland lam atangin an chhungkaw an lo zin a hei hi kan veng boss hei kan vengah In thar an rawn lei a hei boss ber ta ni hi hei ka aw hei ka ka hei hei hi changtupa ni hi maw hei hi madini pasal ania hei chuan hei kan changtupa pakhat hei ka pa ania ka nu hi alo kham hman tawh a umm vawiin chu ti hian kan ei leih leih a ni hei le ani te chuan. Mamma man lo in pe ni hi maw Mamma nani va ei la chaw ka lo puam. Nge chuan awmpui. Aw hei hi hei kan tlangval chhuan bawr hausa lo deuh zawk kha. Oi naupang ho hi he lamah an lo fiam an lo infiam nasa mai. Engtinge ram pan a awm a? Hei rinchhan hi Maryland nula a ni hi Maryland nula hi lo kal rawh u enge in va tia saw lam lamah awii saw ve maw hei artui ka kang artui ka kang dawn nia aw umm nula lutuk a Indiana i nuam in ti em? Chhan chhan hi kha Indiana i nuam a ti em? Hei Rampan engah ngei ta ni chinah khan khawngaih lo kal a hei Rampana te hi a nu hi a pathumna tur nau a pai mek a ni. Nu Burma atangin engti kum kha nge lo thlen kha? Sanghnih 18 ania tunah fa pahnih nei tawh a. An pa hi lungleng aw an pa hi lungleng thin alawm an inkoh vel lai khan maw inpuan hei u Renga te inpuar maw ei thei thei vel siam thiam lo ve lawmawm lutuk huan ven tawh mi u Renga hi hei lungleng deuhin kum kum sawm chuang awm tawh hnuah ti tawh mai ang. Nupui fel, nupui tha lutuk mai hei a rawn nei tluang takin rawn thleng a kan lawm tak zet a ni. Kan lawmpui khawp mai hei. Rinchhani kha ei teuh rawh se. Umm a khawsik a reh tawh tiraw? Indiana hi a vawt deuh tlat alawm Sarah Oi a pa buai ve ziah hi maw pahnih nei tawh chuan tiraw? Buai buai Bye bye ule Mang tha ule aw. Ti hianin an in play vel a ni Serai pawhin nuam a lo ti lutuk a hei ti ben a pawh a lo kal a ti ben hi green a ni green helamah hian hei chhani nu hi buai em em a a pa hi chu hei in la relax tawh khawp mai an ni nufa pawhin mutui khawp mai hei mu nuam. Angeli pawh a lo tho tawh oi a duhawm tur tur dawn lut e ti hianin an in um an in um nasa mai naupang chu nuam an ti lutuk keini pawh kan lawm e aw bawihte bye bye a fel e a ni ule naktuk lamah kan inhmu dawn nia bye bye. Bye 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 tro le. Okay, chan chan bye bye oh rin chan. Bye bye ule ani chuan next vlog ah kan inhmu leh theuh dawn nia aw next video ah kan inhmu leh dawn nia bye bye ule in zavaiin.